Lalpa Damna Official Audiobook Mizo tawnga chhiar chhuahna Record-na hmun Hnam tin damna Galili hmun Eden Thar Aizawl Mizoram Tuna lehkhabu ka rawn chhiar chhuah tur hi Lalpa Damna Official YouTube Channel ah leh Lalpa Damna Website lalpadamna dot com ah te ngaihthlak leh download theihin a awm dawn a. Ngaithlatuten audio upload thar apiang in lo hriat zung zung theih nan lo subscribe ula, notification bell ah hian min lo hmehsak dawn nia. Lo chhuk rawh, harhna hnuhnung, ziaktu Rengpuii, chhiartu Mapuia, lo chhuk rawh, bung 24 na, hmangaihna, Korin thawn khat, bung 13, chang khat atanga chang 13. He Bible chang hi Lalpan nunin min chhiar tir a, mihring tawng te leh vantirhkoh tawng te in thu sawi mah ila, hmangaihna ka neih si loh chuan dar ri mai mai emaw, dar ben thek ri mai mai emaw ka lo ni ang a tih te. Thuruk zawng zawng leh hriatna zawng zawng hre vekin, tlangsawn theihna khawp hial finna famkim neiin, mi rethei chawm nan ka sum zawng zawng pein, Ka taksa pawh kang ral turin pe mah ila, hmangaihna ka neih si loh chuan engmah ka ni lo ang a, engmah a sawt hek lo vang tih Lalpan a hriat chian em avangin Lalpan hmangaihna min pe ta a. Kum upa tawh te, rual ban lo te, fahrah te, nu leh pa kar lova seilian te, mi rethei te, misual kan tih mai thin te, hmeithai te, nek chep a awm te, harsatna tawk te, lusun te, Mualphona tawk te, nupa leh chhungkua inrem lo te leh harsatna chi dang tam tak te pawh. Ramsa leh rannung, thing leh mau, hnim te, chungleng sava te chu nasa takin Lalpan min hmangaih tir a. Ka hriat ngai pawh ni lo, thi mek te ka hmuhin ka tawngtai sak lo thei lo va. Khawlaia kum upa tawh te leh piangsual, misual kan tih mai te ka hmuhin ka tawngtai sakin Lalpa hmingin mal ka sawm thin a. Bawng leh vawk an talh tur an kaih lai ka hmuh te hian na hre hman lova an talh theih nan ka tawngtai a. Ka nun chu Lalpan hmangaihna ah min awm tir tlat a ni. Ran leh ramsa, thing leh mau, hnim leh rannung, chungleng sava te chu ka be fo va, anni nena inkawm te chu nuam ka ti hle thin. Chutianga Lalpan hmangaihna min neih tir avang chuan nunphung pangai ang maiin ka lo nei ta ringawt mai a ni. Chu hmangaihna chuan dawhtheihna te, ngilneihna te, it sik lohna te, mahni infak ngam lohna te, ka uang ang tih hlauhna te, chet mawi loh hlauhna te, mahni hmasial lohna te, thin ur duh lohna te, sual lam ngaihtuah duh lohna te, fel lohna a lawm lohna te, thutak lawmpuina ah te ka nun chu a lut ta telh telh a, ka nun dan bansan daih chu ka ngah ta telh telh a ni. Hmangaihna chuan tawrh hram hramna ah min hruai lutin engkim rin ngamna leh beiseina min pe in min tawrh chhuah tir thin a ni. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Hmangaihna chuan beisei tur engmah awm a a lan loh pawhin beiseina min pe a, tumruhna, beih hram peihna, kawng engkimah tuarchhelna min neih tirin hlawhtlinna ah min lo hruai lut thin a ni. Thil siam zawng zawng ten Pathian fate lo lan hun chu nghakhlel takin an thlir reng a ni tih ka thinlungah ziahin a awm tlat a, intihnat tawn tawh lohna tlang thianghlim lo thleng tur chu ka ngai em em a, ka nghakhlel hle thin a ni. Nun thuah chuan Lalpan intihnat tawn tawh lohna tlang thianghlima a hruai thlen tawh te mi tlem te kan awm tawh a, chung mite bula awm chu a hahdam hle a, kan thla a muangin kan chawl tawp mai a ni. Thu an sawi thiam vang a ni lova, an nunah chuan eng pawh a leng vek a, Pathian duh loh zawng erawh an ti ngai lo. Hahdamna khawpui an ni ringawt mai a ni. Hmangaihna khawpuia cheng an nih tawh avangin, anmahni faktu tan chauh mi fel leh tha an ni tawh lova, anmahni ertute, sawichhetu leh hawtute tan pawh mi fel leh tha an ni tawh zawk a ni. A va ropui em! Khawvel chhuahsana hmangaihna khawpuia lut tawhte an ni a. A bik hmangaihna ni lovin hmangaihna ah chuan an awm a ni. Korinth thawnkhat bung 13 chang 13 ah chuti chuan heng pathum rinna te, beiseina te, hmangaihna te hi a awm reng ang. Tin, hengah te hian a ropui ber chu hmangaihna hi a ni tih ang khan hmangaihna khawpui chu kan khawpui a ni a, kan awmna turin Lalpan a lo buatsaih diam a ni. Hmangaihna i nei em? Pathian hruai dik tak te chuan hmangaihna an nei thin. Tin, rinna te, beiseina te pawh an nei bawk thin a ni. Kan nun i han inbih chiang teh ang u. Lalpa rinna ke pen chak hle si. Hmangaihna nei lo a awm thei a. Pathian beisei tlat thin ni siin rinna nei lo pawhin a awm theih bawk. Hmangaihna nei siin rinna leh beiseina nei si lovin a awm thei a. Beiseina leh rinna nei siin hmangaihna nei lovin a awm theih bawk. Heng thil pathum hi Lalpa zuituten kan neih ngei ngei tur a ni. Kan nei kim vek em tih Lalpan min zawt a ni. Engtin nge kan chhan dawn le? Heng pathumah hian a ropui ber chu hmangaihna hi a ni a, hmangaihna chu kan nei tak zet em? Hmangaihna nei lo hian Lalpa kawng hi thui tak a kal thei a ni. Thusawi thiam tak tak, tawngtai taima tak tak, thahnem ngai em em te, Pathian pawhin a lo hman nasat hle tawh si te ah pawh hian hmangaihna la nei lo hi an awm asin, i awih zawng a ni em? Lalpa rawngbawla kan chhuah tan tirh hian Pathian atanga chhuak hmangaihna dik tak hi ka lo la nei reng reng lo pek a, ka chunga tha te chauh chungah mihring atanga chhuak hmangaihna chauh ka lo nei a ni. Lalpan chu chu min hmuh chian em avangin amah atanga chhuak hmangaihna dik tak chu min rawn pe ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Phut let hmangaihna a ni ve hauh lo va, engmah nih leh nih loh vang ni lo hmangaihna a ni. Thlarau, rilru, taksa, chatuana thi tur hmangaihna chu nasa takin Lalpan min pe a. Hmangaihna chuan min chelin min tuam tlat a. Lalpa hmangaihna min pek hma leh min pek hnua ka awm dan leh rilru put dan chu lei leh van ang maiin a inang lo a ni. Hmangaihna atang chuan thil siam zawng zawng ten Pathian fate lo lan hun an nghak hlel hle a ni tih Lalpan min hrilh ta zel a. Nungcha zawng zawng te leh thing leh mau te nen ka nunna chu a inzawm a, ka ngainain ka hmangaih ta hle mai a. Thil siam zawng zawng te hian Pathian fate hi min va han nghak hlel hlawm tak em! Tihnat tunga kan la veh reng mai hi chu a dik lo a ni. Min thah tumin miin min veh reng se kan duh bikin ka ring lo. Thil siam zawng zawng ten Pathian fate kan nihna anga kan lan chhuah hun hi an nghak hlel hle a ni tih Lalpan thlarauin min hmuh tir thin a, ka ṭah chang a tam hle thin a ni. Thil siam zawng zawng te u, chhel takin Pathian fate hi min lo la nghak hram hram rawh u, Lalpan vengin malsawm che u rawh se ka ti thin. Pathian thil siam nungcha leh thing leh mau te, kan ran vulh ten Pathian fate hi min nghak hlel em em a, chu mai ni lovin Pathian thil siam kan thin, kan lung, kan pumpui, kan ril, kan kal, kan chuap, kan kut leh ke, kan taksa khawl hrang hrang te pawh hian Pathian fate kan nihna ang taka kan lan chhuah hun hi an nghakhlel em em a ni. Kan taksa khawl hrang hrang chu tinain a huat zawng tak eia inin kan inchiu a, hrehawm an ti tak zet a ni. Thil siamte chuan tidamtu, chhandamtu chu engtikah nge a lo lan ang tiin nghakhlel takin min thlir thup asin. Lal ropui tak lo thleng tur ang maiin min hmuak thup reng a, engtin nge kan tih tak ang? Hmangaihna chu an mamawh ngawih ngawih a ni. Keini pawh hmangaihna avang chauha nun nei kan nih angin anni pawhin hmangaihna chu an tana nunna a ni. Mihring tawngte leh vantirhkoh tawngtein thu sawi mah ila, hmangaihna kan neih si loh chuan dar ri mai mai emaw, dar ben thek ri mai mai emaw kan ni ang. Thu sawi thei hlein, thuruk zawng zawng hriain, tlangsawn theihna khawp hial rinna famkim nei mah ila, hmangaihna kan neih si loh chuan engmah kan ni lovang. Chu mai a la ni lo. Mi rethei chawm nan kan sum zawng zawng pein, kan taksa pawh kang ral turin pe mah ila, Hmangaihna kan neih si loh chuan engmah a sawt lovang. Kan thahnem ngaihna pawh hmangaihna tel lo chuan hahna mai a ni. Thuhrilna te, tawng hriat loh te, hriatna te hi awm mah se tih ban a la ni ang. Hmangaihna avangin chatuan nun kan nei a. Hmangaihna chuan Pathian nen inremin, inzawmin, sual ngaihdam saka awmin, ngam pa taka Pathian hnen kal thei turin min siam a. Hmangaihna chuan hmangaihna vek a hrin hun tur chu nghakin thil siam zawng zawng te chuan min lo nghak ta thup mai a ni. Ka unau duh tak, hmangaihna nei lo hian Lalpa Lalpa a tih thei a nia. Hmangaihna tel lovin tuman nun kan nei thei lo. Sakramen tak ei tur te, Kohhran tak ni tur te, Baptisma tak chang tur chuan hmangaihna atang chauhin a thei a ni. Hmangaihna avanga nun nei te chuan Hmangaihna khawpui an lut a, chhanchhuaktu, tidamtu, tanpuitu, malsawmtu an lo ni ta thin a ni. Aw, a va han ropui tak em! Hallelujah! Tichuan heng pathum rinna te, beiseina te, hmangaihna te hi a awm reng ang. Tin, hengah te hian a ropui ber chu hmangaihna hi a ni.